thil tu te in zivai chabel vek pole tunjuma chuan in passan na ti chungchang hi kan chiaro don ani in passan na wiren em ni silo in passan na hi ataka sex laman emo mamut dun kher hi ani lawa social media lama in chat na mol te te in fiam tom na le ni dun na te hote atang in tan ani thin in passan na kong zau takin ein hawa ataka in ho silo chat phone call le video call mangan wat hian atak aya na le thukin thinlung a in mu in ain nge zon the em ani thil mak deuh chu ipa hian hun khorol nan ngai zong an nei theya to pu than du nan nei mai lo me chi ero zongin ngai zong an nei to chuan in thinan ngama engkim kalsona nom sakn an shelo thung chuan in passan chungchang a hian me chazia le ipa zia te kanon tar lang don ani masa in me chazia pakatna me chen in thinan ngam sak to chuan nangma thatna tur ani fel diam to tina ani athinlunga yam to lo ataksa in a chosan ma chein athinlunga yam to lo anina ikapuina passan te chuan mual pho aya nang apu de yang che pui pasara nei tlak lo nei ngam lo hialin a chuang che athumna in passan hi mihring thil tona na ber an hial ome pe che chun an du mi pa an ton to chuan an fa tele anin chung khur an tlansan shelo palina in then hian me che hian ngai zon nei ngal thei maya ya yo tur chu tunge tuna kana phone chat li sa khan aum ring to lo mo pangana in puin online atangin ngai zon nei ti hria ataka thleng po ni lo tin holam takin ngai su atak ain lunglen adadu zokin andu an pena sa zok tang pui tu tu sam ne in zom tlat awangin barukna in puin uruk taka mi patang biak anei ti eman chu chuan ngai dam adirang che ain chir thu asayanga ngai zong alo nei kha ain chir than lo iman chuka poya ti hle ti na ani zok pasari na in pui mi padang abek san cha in achung ta shirin an zil bei seisu mi parap thak le nei ngam to lo ang hialin a chu don che a tu ma zil tu an hodon lo nang ma in chin fel tum ro pariat na lo thei loin in thena mak takin ilama lo hoile ani thei mak ti du su abial pa khana kal tang pui ngam lo emo alein pe lo emo ani thei a hmai wang chemo ti su in he na ron ki le don khan abial pa nen in thlel takin mai be thuin hlan chungin anin thla ani nge yang pa ani to kha engtin nge issue tang ithin lungun nge that lo na anei kha adik tlang pui a phone check ro rin aina lo thleng thui thei ami ji en ro malam hun sei pui a har anga a mengin in chunga nu mo phurna hlen tok tokang arukin him hle ang engma changin du deuh ang cheina lang anga a phone a hum deuh oreng anga a bema sangai me lawng che hangai tlak du zong adang hle ang kang taka mei chia mi zia kan thiat dan tlang pui te ani a in pui ka lo chik ve ta la tun lai ka tiang chi mi tam tak kan om chaw ani wang chuan khang kan soi tang ta khan lo chik ve ta la ka tiang chi a lo mani chuan mun tak khan lo ngai ton cho chuan ipalam pang hi kan chiar ve chinang pakhatna ipain thik tu anei to lo chuan chen che adu to ani thei pathina i phone na social media lama i hun man dan hriat tumna nei to lo chuan atan hlut na nei vak to lo ani poin ana chang thrawak lo ani nge yang pathumna itu soi angai poi mo lowa apal mai mai chia zatna che anei to lo te chuan in thenain pe hle ti haisu palina inung chang le che tan engma a soi sel pe to lo te chuan atan amzi anei vak to lo ti na pangana ibula amuwak pe ilawang ahun tamjok phone a mangang akalna tur a hrilh chiang vak pe lawng che parukna zona hote apo athin rim hlur zelang engtin nge asia tang a phone chat thut ro in passan na hi ana top khoka adam doi om to lo dam le nan ang tiari nge aw do na shit lo in rem le po ni se ari sa sang khop mai nu pe lai chin a phur khom tu ber in din ton na ti chiata om to wangin ngai ole chu ti na mai ani to lo kang te khani a tun lai kan dama an tam fm mai ni pa in minula an ngai zonga nula in mi pa an ngai zonga in minu te po in tlangwal an ngai zonga atiang chi ka kan tam fm mai ni tu wang chuan
tiang chi gan soi ta kha adik vek kermo mai theya amara chu kak mang khan lo in chik ve ta la in pui i pasal khan ngai zo nem ti kha lo chik ve ta la a thawm e.